Pathian ni tuk chibai vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu a pian thar hmaa Pawla nun bih chianna tih kan zir ho dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna, keimahni nun pawh kan inbih let lehna atana kan lo hmang tangkai theuh dawn nia. A hmasain Timothy hnena Tirhkoh Paula lehkhathawn pakhatna bung khat chang 15 thu hi lo ngaithla ila. Krista Isua misualte chhandam turin khawvelah hian a lo kal tih hi a rinawmin a pawm tlak em em a ni. An zinga misual ber ka nih hi Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Pathian ni hmasa leh a hmasa leh lamah khanin Pawla hun hmasa lam leh an chhungkaw chanchin te kan zir tawh a. Vawiinah hian a pianthar hma a Pawla nun kan bih chiang ve thung dawn a ni. Thupui pawimawh tak leh zir chak awm tak a niin ka hria a. Hlawkna ei tur zawngin lo chang hlawm ila kan hlawkpui tur engemaw tak chu a awm ngei i beisei leh phawt ang. Kan sawi tak ang khan kan zir tur atang hian Paula mizia, a sul hnu leh a nun hlui te eng ang mi nge a lo nih tawh thin tih te kan hre chiang thei dawn a. Chumi eng atang chuan a zirtirna Paula theology kan la luh chilh tak tak tur te pawh hi A ngaihnawmin a lang fiah leh zual dawn a, Paula mimal nun hriat chian hmasak hi a theology kan zir tak tak hmain thil pawimawh tak a ni tih kha kan tarlang hmasa duh a. Tichuan, Paula nun kan bih chianna atan a hmasa berah mi duh fir leh filawr tak a ni tih hi Amah ngeiin a chanchin a sawi nan a sawi te atangin kan hmu thei a ni. Paula hian an thlahtute thurochhiah leh Juda sakhua hi a hre bel hneh em em a, a zawm leh tih dik kawngah pawh a tawng sang ber te zinga mi a ni hial a ni. Mi duh fir tak a nih ang ngeiin ka chi te zinga ka rualpui tam tak te ka lehpel. Tiin Galatia bung khat chang 14 ah a sawi hial a. Hei hianin mi duh fir leh filawr tak a nih zia, mi extreme tak a nih zia a tarlang chiang em em a. Dik leh tha nia a ngaihtuah chuan a kalna em em a, a extreme em em thin a ni. A dawt leh ah chuan ti duh dah tu a ni tih kan hmu bawk a ni. Juda sakhaw tan thahnem a ngai em em a, Juda sakhaw hruaitute tan chuan a ti tha thlawt a ni. Ringtute pawh ti duh dah khawp hialin a tal a. Judate thlirnah chuan Paula hi a ti tha hle ang. Nimahsela, ringtu Lalpa chanpual Koriake pungkhawm hote kha Kohhran chu an ni a. Kohhran chu Krista taksa a nih avangin, Kohhran tih duhdah chu Isua tih duhdahna ang hial a ni a. Chuvang chuan ringtute tan pawh Tirhkoh Paula hi ṭihbaiawm tak misual ber a ni ve hlauh thung a ni tih kha kan hmu thei bawk a ni. A dawt leh ah chuan Kohhran tibuaitu a ni tih kan hmu bawk a ni. A hmaa kan sawi te nen khan thuhmun deuh reng a ni na a, Paula kha Kohhran ti duhdahtu a ni a, Tirhkohte thil tih bungriat chang thum kan en chuan Saula erawh chuan Kohhran hote a ti duh ta em em a, in tinah a lut a, a hmei a pahin a hnuk chhuak a, tan inah a khung thin tih kan hmu. Kohhran ho a tih buai zia chu inkhawm pawh inkhawm tha ngam mang lovin a siam a. Hei lo pawh hi Tirhkohte thil tih bungkua chang khatah heti hian a chanchin kan hmu a ni. Saula erawh chuan Lalpa zirtir ho a vo thu leh thah a tum thu a la chhak chhuak ta che va, Puithiam Lalber hnenah a kal a tiin a chanchin kan hmu a. Paula han tal vel dan hi Kohhran tan hian a mang an thlak hle ang tih a chiang a, Kohhran tibuaitu a nihna hi chu a chiang em em a ni. A dawt leh ah chuan sawichhetu a ni tih kan hmu bawk a ni. He tawngkam hi amah Paula tawngkam ngei a ni a, Timothea tawnkhat bung khat chang 12 ah hmana sawi chhetu tiin a insawi a. Engang takin nge Kohhran kha a sawi chhiat kan va hre lo va, Juda sakhaw hruaitute leh mipuite zingah a sawi chhe nasa hle a ni ang. Tirhkohte khan Kohhran a sawi chhiat thu hi An lo ziak lem lo va, an beng hriatah a sawi lo pawh a ni mai thei a. Amah erawh chu Paula an hriat dan chu mi hlauhawm, mi sual, ṭihbaiawm tak tih kha a ni ringawt mai. He thu sawichhetu tih hian mimal sawichhiatna lam ai mahin Kristian sakhua leh a thurin leh a zirtirna leh an kalphung a sawichhiatna a kawkin a rinawm zawk mah a ni. A dawt leh ah chuan sawisatu tih hi a ni ve leh thung a. He tawngkam pawh hi amah Tirhkoh Paula tawngkam bawk a ni a, Timothea thawnkhat bungkhat chang 12 ah te, Tirhkohte thiltih bung 26 chang 11 ah te kan hmu a. A tal nasat dan heti hian a sawi a ni. Tin, inkhawmna in tinah ka hrem fo va, tin, an chungah ka kawlh em em a, ram dang khawthleng pawhin ka ti duh dah thin a tiin A nun hlui a sul hnu te kha Paula hian a sawi a ni. Hetiang taka ringtute sawisatu hian a kut chauh a thawh lovang tih pawh a rin thei a. Tawngkam dengkhawng leh tawngkam chhe tak tak pawh an lakah hian a hmang ang tih a rinawm em em a ni. A extreme dan em em atang hian. A dawt leh ah chuan mi sawikai khawpa mi thianghlimte chunga tisual thin a ni tih kan hmu bawk a ni. Tirhkohte thil tih bungkua chang 13 ah Anania, ringtute zinga mi mi fel tak hnenah Pathian thu lo thleng kan hmu a. Helaiah hian kan tarlan hmasak duh chu Paula hi engin Damaska daiah a chhun tlu a tichuan khua a lut turin Lal Isuan a ti a. Tichuan khua thlen hmain Lal Isuan Anania hnenah hian Paula a lo lut dawn a, a lu chungah kut nghat a, a malsawm turin a lo ti a ni. Chu chu Anania hian a hriat khanin heti hian a sawi a ni, Lalpa, chu mi chu Jerusalem khuaah i mi thianghlimte chunga a tihsual tamzia thu mi tam tak ka ah ka hria ni, a ti a. Paula lu chunga kut nghata lo tawngtai te, malsawm te kha a hlau hial a nih chu. Chuti khawp chuan Paula kha an hriat dan kha a tha lo em em mai a, I mi thianghlim te tih hi Krista thisena tlanna thu ringa pawmtute sawina a ni a. A tihsual tam zia a han tih te pawh hi ringtute chunga Paula na pawi a lo khawih nasat tawh zia thang huai huai mai chungchang kha a ni a. Chu thu chu mi hrang hrang ka atangin an lo hre tawh thin a ni. Paula hi a hun hmasa lamah hian ringtute tan a hlauhawmin a sual hle a ni tih kha hai rual a ni ta lo va ni. A tawp berah chuan mi hlauhawm tak a ni tih kan hmu bawk a. Tirhkohte thil tih bungkua chang 26 ah hian Saula chuan Jerusalem khua a thlen ve leh zirtir hote chu Paul a tum a. Anni erawh chuan an zahin ani chu an hlau va, zirtir a ni ve tih an ring lo va tiin kan hmu a ni. Damaska daiah Lal Isua'n khua a lut a, Kohhran ho hnena han tel tur leh an tih ang anga awm tura a tih angin a lut a. Anmahni ti duhdah tura kal a chu a ngam lo Isua nena han intawh takah chuan a inpumpek ta tawp mai a. Inthlahrung takin a tih duh dah thin Kohhran ho hnenah chuan a han tel ve ta a. Nimahsela, a inthlahrun tehlul nen Kohhran ho chuan zirtir a lo ni ve tawh tih kha an lo hre si lo va, an lo ṭih em em a an hnaih ṭha ngam lo niin a lang a. A hnena Isua a inlar hnuah pawh a nun inthlak thleng thu la hre ve lo te chuan Paula hi an la ṭih cheu mai a ni. Hei hian a pianthar hma a Paula nun chu darthlalang ang maia fihin min tarlan sak leh ta a ni. Heti hian khaikhawm dawn ta ila, Paula nun kan zir takah khan Paula chu a pianthar hmain mi sual tak a ni tih a chiang a. Juda sakhaw tana mi duh fir uchuak taka tal thin, ringtute tiduhdahtu, kohhran ho tibuaitu, sawichhetu leh sawisatu, Mite hriat danah pawh mi hlauhawm leh kawlh sen tak hlauh rawn kai a nihna kan hmu a ni. Hetiang mi ni si a tih duhdah Lal Isua lama a rawn tang ta daih mai te, a tih duhdah ho te hmangaih taka a enkawl a an rawng a bawl ta mai te, mi thinram tak ni si kha dawhthei taka anmahni a fuih a lehkha te a thawn a, Thih thleng rawk maia Lalpa rawng thahnem ngai taka a bawl mai te leh a thahnem ngaihzia kan hmu reng chung pawha misual ber a nih thu sawi hial tu tirhkoh Paula hian Damaska daia a tawh kha mit vai mai mai emaw? Engemaw satliah a ni lo tih a chiang a, a nun zawng zawng rawn transform chiang em em mai tu hi Pathian nung a ni tih hi a chiang em em mai a. He Paula experience hian Kristian sakhua hi a dik zia leh rinhlelh rual lova pawm tlak a nih zia min tarlan sak a ni. Hetiang hian kawng hnih lekin kan nuna zir tur han la chhuak ta ila, mihring nun hi eng anga chhia pawh lo ni tawh sela, sul hnupawr leh sawi tlak reng reng nei lo, chanchin tha reng reng nei lo pawh lo ni tawh mah ila, kan Pathian hian tu nun pawh thlak danglam theih loh a nei lo tih pawla nun atang hian kan zir chhuak a. Amah ringtute tan hian kan Pathian thatna hi fak tlak a ni a. Chuvang chuan amah ringtute hian amah kan belh tlat hian kan tisual dawn lo tih hi vawiinah hian i chiang thar leh teh ang. A tawp berah chuan Paula nun hmasa lamah hian thlarau tel lova tisa a thahnem ngaihna kan hmu nasa em em a. Thlarau tel lo tisa a thahnem ngaihna chuan mi a taina thin a. Mahni in en let kan harsat phei chuan Mi tihnualtu, mi rawngbawlna kawnga a tithutu, midang tana rinna rinna kawnga an kal zelna tura daltu leh harsatna lungpui kan ni thei tih kan zir chu a pawimawh em em a. Mahni nun hi in en let fo hi kan chak loh chuan kan thahnem ngaihna te hi a lo hnawk thei tih vawiinah hian i zir chhuak leh teh ang. Pathian thlarau zai kan ngaihthiam chuan Engkimah malsawmna a ni ang. Lalpan a thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Tukinah hian a pianthar hma a pawla nun bihchhianna kan han nei leh ta a. Paula nun atang hian zir tur kan van ngah em? Mihring ti sazia lo harh chhuak thin ina min han tih re theih thin zia hi Lalpa min hriatpuitu i ni. Tukinah hian kan vai hian kan mamawh che a, i tel lo chuan kan nung thei lo, engmah kan ti thei lo tih kan hria. Kan nun hnar kaitu, kan nun laipui tak tak luahtu lo ni zel la. Paula nun kan bihchianna kaltlang hian kan hnenah thu sawi leh ang che. Vawiin kan nun kawng min hruai leh la, min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek u le.